ole to na mi kha interview in karinga hei tu la hian social media lama bizo social media bika Gilbert Ralte ti na athuziak aron viral na sakhop maya te hian kan chiar thuak nge engwanga Hindu ten Muslim do restaurant a thil anei dolo a thupui zik dironi engwangin nge ti tu niam takani chilan chhak thinem ni tin thupui aron da turla hi Uttar Pradesh a chuan dora mingtar vek turin antia hei hi Muslim do hria rannan ani engwanga hetianga tinge an ni ilo bi chiangang Muslim ho hian an thil siama chil saliva an chhak spit ṭhin nia soini India rama hei hian in hialna hati chuakna sa a court lam thleng pon Chennai Tamil Nadu wa tepo anin zui ani ome Hindu ho soi hi adik lo ati ngot theilo Muslim ho chil chhak lai video viral tam tak om tlata ni thlen khat soi dan chuan Muslim ten an thil siama chilan chhak khian halal process Muslim dana eitur ti thiang hlimna complete chia nia soi ani hetiang hi lo ni ta se Mizoram vai restaurant tam ber hi Muslim restaurant ani sia Mizoram a hian kan hmu phak lo a hian chilan lo chhak ve thina ngem hei hi zona lian takani tin video ron da tel boka ole khang video sang te kha viral na sakhop maya tut naya Mizorama ti chuan dil ruti ha tu ber chu Muslim aron soi chat boka kha thu khan Mizorama hian restaurant hi vai en kol vai ina eituran siam na mun hi mun tam taka oma vai thingpui dor kan tiang chi te tam taka oma ni chung ho chu Muslim ho en kol ani tlang pui mai sia chu tak chu ni kan ril ruti ha tu pe tam tak chu vai chil hi kan lo ei ve puk thin lo mo ti ngai to na lo langa hetian ngai to he jon luak te po ti chuak hial ani engpo ni se he thu hi engtiaron viral nge ania engtin nge aron chu dan ti te thu di kan re ngem ti te en fia kan tum don ani chumi ma chuan hei vai dor hi pung deuh zel mai sia anin ti thu tul mai sia a chhor tu te po hianin kanin ngai to ve deuh chu angai nin ka thria kan chhor hetia kan lak luwa kan en kol tir zel chuan an huang tau tul mai sia mizo tho tur tam takimin lak sakani ti hi hriaila a chhor tulamte kanin en fia ve deuh chu ngai in ka hria ani ole he thil tu na ron viral vak mai hi India rama hian sang ni som ni pakhat November velbora lo viral to kha ania chu covid thun lai lockdown enge ma kan boi pui thin lai chil chhak te le khatiang mai tuam kan ngai poi mo em hun lai kha nia khati hun lai phei ka chuan chil chhak kha a serious le maya chuwang chuan he thila hian court ta te in khin rap ania Tamil Nadu court te soilan ania tin video viral le thil dang viral ate po tu na chirle thei oma te news website liana te po he thil hi Tamil Nadu a thleng anga inziak tam takoma amaro chu ani na taka chuan he thili Kerala High Court lama case hi buai pui ania he case hi file ani ti chuan he thila hian buai na sa tak mai oma tuman mi chil ei chu kan du kher om love amaro chu tiang hian video sang ate chilan chhak lai ni oma ngai theite chilan chhak lai video langchiang takte po mun sang mu turoma an soyang khan chil chhak khi Muslim ho eitur siam dana a processa halal processa ati fam kimna ania tin an soya he thu viral a hian
he thila le lam in soi thiam na kan en mai enge halal chu han bi chiang phot tiang halal ti hi Arabic tong ania chumiam je chu permissible tina ni mizo tong chuan phalna phal thei ti te point ale theng chu chumi opposite che chu haram ania forbidden phallo tina ni halal hi muslim te dan fam kim pathian ne na tanga andon dan ang taka eitur siam an satal dan chung chang ate pathian ina asoi ang thlapa ti ani turani thiang hlim taka song bola atianga ti kha ani turani ti ani deuh maya islamic te dara thiang hlim taka thiang hlim fam kim taka an dan manga eitur song bol tina ani berchu halala tana man theilo cho te chu zu lama tanga siam thil te vok sa te tin vok lam shim shim te tin ran thi sen te tin ran dam lo ran thri se lo hliam nei te tin athi sa te talma lo thi sa tina nei chu ti chuan ala pathian minga tal ni lo te tin sahel ei chi te sawa sadang ei chi te ramsa beng pon lama ron chuak ni lo beng par nei lo ho ti mai teng o khang ho te kha heng halal atan hian a man thei lo ani halal food te hi pathian minga tal ani turani kan ti to kha a pathian ming chu ala ani kha ti chuan chumi ani mai ba ka chuan atal dan tur a te po chem hriam tak mangin ngonga vein pui zai cha turani chuan athi sen tam thei ang ber kha a bo chuak turani ti ania he an halal siam dan tur chung changa hian an ziak chip chiarin an uluk hle ti a hriat theini ti chuan he eitur a chil chhak chung chang an chhana le korta anin khinna anin ti boina a muslim te tranchana chuan do ta in puna ni e tin an changa halal ti fam kim nan hian chil chhak angai lo ani tin an soya rin na chan ve hi thiang hlimna ain natani ti tu te sa kho hian he thila puna hi an hoviau mai ni de shedani tin he ti hun lai thu thang then khata chuan muslim ten an eitur sema chilan chhak hi halal process a fam kimna ni e ti hi an pomani ti te adarna savio maya engi news agency sang te pon an tar chuaka amaro chu hi do tani ti thu finfia ani chhauta zelani hei thil hi achan ni bera anron soitak chu sakho in elna sakho in dona hindu hoin sakho dangte an nek chepna muslim te an nek chepna man ruatan ani zona sang te an ti chep theina tura man ruatan an man pakhat nin an pulet ve thung ani e thili thil di ve thei tak chu ani ve ni ti chuan he thila hian video evidence mu tur tam tak chil chhak ni om tak alangte tin chil chhak te mu tur oma chung chuan en le taila Amin. Insyaallah. he video kan hmu dan hi chuan chil a chhak ni om takin alang theya amro chu heian soifiana chuan a chem mala soma chem tin an suya ti chuan ti hian chiang jok le muang jok kan en po hian chu an thil soi chu a chem ni chuan alang joka he chowa hian anen taila ti hian chil chhak ai ma chuan a chem ni chuan alang jok ani an roi thena cho tur an pui thiamin an sa kho ho tu pakhatin a chem te po ani ma na le ti chuan adot le hian an chome lampang an sa siam ve thung hi ti hian an ti thalia apakhatang bok khan ti hian suak suakin an chem emo chil chhak kan ti don nge ni a chem ti tiang eng chuan an chem le ania amaro chu hei hi sunan abu dawud sangthum zasari somni pariat na hei hi sunni muslim te le khabu thiang hlim pakhat ania an dan bu te hani ve berang chu chuta
azia dan chuan sangthum zasari somni pariat na azia dan chuan ala messenger ala tirko chuan eitur chem memo chumia zuk thok chu entinan chasa te zuk chem te thingpui sa te zuk chem te khangkha phallo ani ati vele thung sini hi phallo ani na chan an soi chen na lama alan dan chuan chilin kan chil khan kha eitur kha in tur kha azuk tibol hlo theini kan chem khan kan chila lo per ta thina kan tho chuaka khan chila lo per ta thina chu chuna tibol hlo thina ati sia amaro chu video kan mu hawa khan tiang khan chil chhak kan ti lo pon an chema tiang khan an han ti velania nama khop mai ma chan po ka to big lo e pori se tuna kan thu pui ber tun lai video ron viral le tun laia etiang thil ron thleng anga alang hi kumsang ni somni pakhat lama India rama kan lo boi pui shep to khania chuta chuan he thil hi Muslim lamte chuan do ta in pu na nia kan halala hian chil chhak atel lo ve thiang hlim taka eitur song bol le siam hi kan halalina atum berani ti in an tangna khop maya tin le lam ho chuan halal process a hian chil chhak hi a complete na ni ti an pom ti te kha court ma a fin fi an ni le ta zela do ta in pu na ani antia te chuan hi Hindu hoina Muslim te min nek chep na nia kan thil zor le kan thil siam te mina anei du lo nan le kan sa khomin nek chep na na anti ani e antia hi adik na chen te po mai theya Hindu ho hian tun hnaya hian in India rama sa khodang te Christian te ponianga Muslim te ponianga sa khoron lian tur anga langa bik takin Muslim te pe chu an do dal na khop maya chuwang chuan hi thil di thei ve tak chu nia amaro chu thil pakhat kan share ve tur chu tun video ron lang ho ang chia te khan hi sa khona thil anga kai lu nia amaro chu sa khona thil nilo anga po thil thleng the ni eitur siam chil chhak te entinan kan mi huat deuh te kan mi du saklo zong deuh te eitur kan siama chuan chil lo chhak du mai po kha vai ho dana chuan vai ho khosak phunga chuan thil om thei takani ti kan hria tangai ni sa kho thil le sa kho thil lo lam anga ngai to lovin hemia chuan kan an thil siama hian an mi ngei zong deuh te tan phei chuan chil chhak te le an mi huat deuh te antinan an eitur siam sak te kha an ngei zong deuh te lo ni chuan chil chhak thei in na chan si atam khopani amaro chu he thil sa kho thila kai lu ani ero hi chu thil tul bera ni lowa thil tha bera ni lem lowa Muslim sa kho te chuan kan eitur siama he tiang hian kan tingai lewe ti na takin an tang ve thung ti kha sheila thome hei India rama video viral te po kan muthina nga tun hnaya tin hmuna tong te po kan amanga vai ho thil siam top thin zia le tui hnai lo thin zia tin tun hnaya pe chuan thi pha ramdanga changa vlogger youtuber ron kalin thi pha ti te soyama street food sang top tak e awang te in chuwang chuan India rama kan eitur song bol dan tam ber hi chu thiang hlim tok lowa tui hnai tok lowa tin Mizoram tuna eitur siam tam tak te po hi thiang hlim tok lo na tam takin kan mu theina rin oma kut sil fai lem lo tin thleng sil nan te le eitur sil nan te tui bol lo tak le tui top tak mang te mu tur tam takom thina hi kan Mizoram hian thleng ve rengem ti hi kan ngai to uluk viawanga ya ei vai ho te hi kan musit sia kan ti du da thin sia anei tur siam kan eina sabok sia chuwang chona ni min ngei hian enge mo hian an lo ti kwal vel atuina bo chong si lo hian enge mo hian an lo ti kwal vel ang ti te poi thil hlawm takania eponi sela etieng thil hi thlen lo nan kan film khur te angai ve vai chil kan lo ei tewani chuan ti nai viau in arin am lo ni tin vai mai ni lawa mizo eitur siam kan hmu hian nu ho te aniang chu tui nai lo tak siam ti mai tiang an eitur an som bol ve lai mu chuan ei cha kom lo tak khi tam ve thin khop maya eitur siam kong ate hetiang kong ate hian kan thiang hlim na konga kan than har chho deuh chu angai ve shim bokani engpo ni se in nem nan tal vai chil chu kan ei teu lo tura ingai phot mai tengu tuna social media viral ron om chho hi sahni somni pakhat lama an lo boi pui shep to ni ti kha she tharila a thome